le tuna chuanin Aadhaar card le kan PAN card link dan kan ti ang minute nih vel chhung lekin kan ti thei a in link thei veka midang ti buai ngai lovin manin all something kan ti thei dawn ani ti hian e-filing a hian kan lut anga chuan heti lai hian link Aadhaar tih hi lo langa heti lai ah hian kan PAN card number kha kan thu dawn ta ni a hnuaiah hianin kan Aadhaar number kha kan thu le dawn ta hetah hian kan Aadhaar card a kan hming kan zia dan khan kan hming chuan dan ani chu kan thu ang chuan hetah hian I have only 1 year of birth in Aadhaar card te tah hi chuanin Aadhaar card chen katah kha chuan kum ringot inziak awm thin ta kum ringot inziak kha chuan hemi a chung hi in tik ang kan pian ni le thla le kum a inziak vek chuan heti lai hi kan tik ve thung ang chuan a hnuaiah hianin hemi horop an rawn dah hi an dah ang chiah hian horop pui an dah chuan horop pui number an dah chuan number hetiang khan kan dah ve lenga link Aadhaar kan tiang heta han hei your request has been sent a in tel chuwang chuan hetiang a in tih chuan home ah hian kan lut le ang angai ang khanin heta link Aadhaar tia khan kan kal le dawn ta ni amaerawh chu heti lai engmah kan ziak tawh rawng a sirah sen click here tih hi kan hmet ve thung ang chutah chuanin kan PAN card number tho kha kan thu lenga Aadhaar number nen ti hian kan link dawn ta ni hei a chungah hian your PAN is linked to Aadhaar number tih in ti hian a in ziak kha zawng te kha PAN card le Aadhaar card link dan chu ni e